rang tlinga then som pariat na vahai wal rol then khat silai so zo to te chuan an lo kap le ngal top topa la so zo ve lo ten an silai the thla in then khatin chem tum mangin then khatin fei an mang ve thunga zam hlek lovin rul mun wal rol te chu an lo ma chhon ve chat boka anin be na hi lam ni vel leka zaw mautluk thum vel azeta thui ani awangin atam zok tan po omzia anei lutuk lawane chu wang chuan vahai wal rol te hian chulai mun chu lo dan nan an mang ani renga tin an khotual ani baka pasal tha khol kai thiau pangalai an nei wang te hi ni famyang an zam lovin an huai sar sar khera mai vahai pasal tha pali te pon ma ruain an chena khera mai rul mun pasal tha te po ma ruai thawin ma ruai tu ve ti chu kar lawa anin tong tangal mai renga ma se lam ni emolaka zaw ani awangin in mal khal ero thil thei lo tluk ani thunga chutiang ani awang chuan pasal tha te tan pon fim khur angai hle reng ani pasal tha boluka pon ma ruain vahai pasal tha pakhat nen an chem anin khak tek chuaya khualkai pasal tha ve ti taka an che arangin anin beikar laka chuan an bul hnaya melma tlangwalte an sat le sok thin boka chutiang renga anin bei fe nu chuan atam zok rul mun wal rol te po an chan atha thei biklat lo mai pual uka chuan rul mun kholal van uka tlangwal te u za lek lovin i bayang u lu seilal zong zinga ro pui ber lalwan uka wal rol te kan ninga ye a han ti teng chuaya rul mun wal rol te chuan ho chungin an ron nor ta ngek mai le chuta le vahai pasal tha zal ranga chuan khonge in chetak tak tong umyang vahai kholal sang leya pasal tha zal ranga kaninga ye a han ti ve tuara vahai wal rol te po ho in rul mun wal rol te chu zam hlek lovin an lo bei ve poka chung kho ni wal rol te in bei chu anin bei tok kher mai ma se mun zaw dewa in bei ningat se amilua tamzok rul mun wal rol te chu an chung nuk zok nge yang le maro chu tur chu an pasal tha zal rangan a hriat awangin in bei na chulai mun azim lai chu thlang ta kha ani renga chutia atam zok pon ma an ron son thei bik si lowa chuan pasal tha bolukan anaute awin anin nuk dok le taria vahai wal rol te pon mun zawa in bei puimi an ni don lo ti hria in zui do bik lovin an tan mun nga ya chuan an om le ta thapa silai ka phak lo vel oma anin eple taran mai le vahai kholam chuan mi somnga in chan to in rul mun lam phei chuan mi za chuang lai anin chan to thunga pasal tha boluka chuan anaw te chu vin tuarin keini aya tlem po kan nor tlang zo lo ani a ka tharual pui thei deuh om ula kan nor tlang khop angmole ati chen le ngala chutia asoi ta ka chuan pasal tha dolu ta thinin a tur ta bik lo ani che kang chu bual uk a chu ti khera itong chu ni ho tu ber in awangin ngoi kan suwa irem ruat noveka aral bei kan ni veinen i tharual pui kan om lo su fia ilati nia tin achem tum humin bual uka ma chuan ading ka ta cheu mai le malbeya lo nei bik lo bual uka chuan nang mei thai fa khan mi chang mo kan lalwanu kan a hriat huna chuan i wachak don rualo em chutianga mi chawani ngai chuan kan fi anga ti nia tin aron pan ve ta chera ma se pasal thadang panga ten lo dangin ma ni le ma ni kanin bain ma kan son theinang tia an sel be trai nu chuan mei thai fa paina lalwan uka pasal tha chuam mi han changam ania alu kalak nga lo alatinu nunga
dolu tala chu ngoi du to bik lovin khokhat pasal tha theu theu a koi ngila I thu ka zom nu mana achal del zonga thu ila chak chuak fo mai ne ka hlau hlek lo chenia I ngam ka ngama I chau ka chawe alo ti ve sak saka rul mun wal rol te chuan an pasal tha chuan vor pani te chu an en rak loma pasal tha bolu ka chu diklo zo ka ni ti hrema se lalwan ukan adu sak e mawangin an hlau zok lo thei lowa dolu ta ero an ngai sang ru hle thunga ni nakina chuan bolu ka chuan khaile tlangwal te u karal rel na anga omdu lo zong chuan mikal san ru maro chu kan hon huna kan lalwan ugaro rel na ero in mochon anga yang du in thlan ma in aso khok tur ngai tu ma sang cheu a han ti talung lunga tlangwal ti chu an ngoi thapa bolu ka vek chuan dolut karal rel soi selin mi chang le don ani chuan tu na hian mikal san thayang atile deuh khera dolut a chuan iral rel ka soi sel love ma se tlangwal te nena doi zep tak anga min suakha ka nial mai ani e alo ti dam duama bolu ka chuan dolu ta hriat tok lakian iwa duap ma le si ve mole atile kher chuan dolu ta chu ati thin rim le ta khera mai dolu ta chu angoi ngara aril rute te chuan bual uk ila hredon khobalom kan nun napon tur pha don ma se kala thung rul khopang che ati ril ro newa chutia in bei an sol thup nu chuan ruwa man na dang an momo ti po rul mun pasal tha bol ukale vahai pasal tha zal rang ate chuan an hre chiang hle renga rul mun pasal tha bol uka chuan anaw te chu hui khomin ngoi turin a han tia naw te u vahai khowal rol te hian min ngam lowa an ron suak ngam lo ani so chu wangin keini lalwan uka wal rol te hi min terpha an om lo ani kan beile anga kan lu chhuwa to bokang vahai khuwa hi mun danga tanga luna a om nge yang tlangwal som ni te khan an khoding lam hi rutin kal khan in zong don nia tin tlangwal som ni thoin an khowai lam in rut ve bokang kongtum in muni chuan miron hril wat don nia midang zongin heta tangin kan lo chhei boi le don ani zan ina hian kan lu chu nge turani tin ruwa manna asiam le ta tlangwal som ni rol te chu pasal tha pakhatin ho zelin vahai khoding lam le khowei lama te chuan an kala kongtum ruk chu an zong ta ne kal chuak ve lo te chuan vahai khowal rol te chu an tong ve le than ta boka malama tlan koi zorin silai an vaka puak dura an ka pu ve lea an tlan le thin boka chutianga tlan koi zor an nia wang chuan a hlat tham deuh em awangin vahai lam chuan tuma an lo kap fu man silowa rul mun wal tela chuan a khat tokin vahai tlangwal an ka thal lo pon liam tuar talin an chhuwa thunga chutianga an beitak zuka chuan vahai wal rol te pon rul mun wal rol te ron set dan zuk chu an ti hlei thei bik katlat lo mai rul mun wal te laka chuan an in veng hi ani deuh bera nakila chuan pasal tha zal rangan naw te u mai cher zong kha timit vek ro u a han ti tuara mai cher zong an timit vek nu chuan rul mun wal rol te pon mihring ka tur an mutabik lowa rul mun wal rual khowei lama kongtum zong te po an kal zela zanlai ar khun hun oma chuan kongtum chu an muta hlau mai le an ho tu pa pasal tha chuan chei role tuna chuan vahai khuwa chu kan kuta aom don ta heta kongtuma hian kan lut chawanga vahai ho chu chung lama tangin kan bei ngek to mai don ni tin a phur sur khera mai a tir lama kan soi to angin vahai khuwa hi tlang chi pa om ania atlang hi a cheng che ema ma se
achung lam ero khothleng rem em hi ani thunga kal khan pakhat chau omin ralven a ol sama maro chu tuna rul mun ho mu chu ero hi chu anma ni siam chop rik rum thila tlan chuana tura anti ania chutiang kong ruk an mu chuak ta po chu rul mun wal rol te tan chuan alom om hle reng ani an ho tu pasal tha chuan tlangwal panga te khan kan thil mu hi pasal tha bualuka va hril ta ula keinin heta hian kan lo ngak don cheunia tiin tlangwal panga atir liam ngala tlangwal te po chu manmo takin an kal nga loka ma se tuibur muam da po an kalma in an ma chuan rol thar pakhat hi alo ding kak ta teu maile tlangwal te po an ding chata an zinga upaber chuan tu nge ini kan kong midal tum chu thina ani sin a han ti thlave roka an ma ding rol thar chuan engdanga chang talo chuan khonge bual uka om ativot araya nisina tlangwal bokhan atu chunge mo inia pasal tha bual uka omna te mi han zo chuni kiang vat maite ti in ronpan naya namson hi a han tuma chu rol thar chuan rang zeta akut lo manin a han her ngal thota chu tlangwal na tilutuk chu a then tlok thei hiala chu ta le tlangwal ho sir lama tangin thalfang aron ving fura tlangwal pali te chu an dinna chuan an tungal veka thalron kap tu te chu an ron chuak ve ngala an ho tu pa chuan ranking khapa kha engwanga helama kalnge ni zotla atong tu lo ani chuan itilum ngal donia atingal chera chu tlangwal chuan aku thera manbet tu chu ranking ani ti a hria chuan a hlau thong khera mai kurzoi chungin ranklingan azo ma chuan pasal tha bulukan kongruk zong turin mitia kan kalani atingal soka valupa mau khela bok chuan kongtum chu in muem mi engzat nge inni tia azole chuan an mu thu le mi som ni an kala mi panga an kir le awangin mi som le panga an la om thu a soi le ngal zota wal upa mau khela ruwa man angin riang tlang wal mi som ni le panga tele wahai tlang wal pahni te chuan kongtum lam chu an pan ta thema rul mun tlang wal mi som le panga te po an thian te ron thlen hun ngakin wahai khuwa lu chua hun chu an ngak lel khera mai chutia ne tu chan chang turia ka anin ngai lai chuan thal aron fing fura an zawai chuan an thal ngal topa riang tlang wal rol te che dan chu wahai tlang wal pahni te chuan mak ti zeta ka hawin an en topa thalka an thiam dan te ruwa manna an siam thiam dan em te chuan an tluk lo zia ati hre chuak ni nge turane helai mun lo hi mun danga kongruk an nei le nei lo ranklingan hazo chuan tlangwal te chuan an nei lo thu in an lo changa walupa mau khela chuan remruan ngalin film khur thu hla a tlangwal pahni in helai mun hi lo veng sela tin tlangwal pahni le wahai tlangwal pahni te kha khuwa han chhota ura keini riang tlangwal mi som ni den rul mun ho nunglama tangin kan ron bei ve thung don ti hi pasal tha zal ranga in han hril don nia tin ruwa manna dang anei ani chuan warma ngein min ron hril le don nia khaile kal ngal ro le ati chuan mani pan tur lama theu an liam ngal sanga wahai kho pasal tha zal ranga chuan anaw te chu komin arua manna a hril zunga a soizo chuan mi som nga vel hi dinglama tanmun siam tha in veilama po mi som nga vel bokin tanmun an rem ve ngala midang zong mi zale som nga vel tele pasal tha panga te ero thimji nga chuan rul mun ho omna lam chu an pan ta thema rul mun wal rol te pon an mei pui che timit vek to in an ron pan ve riau chuni in zanthim hnuaya van thla ringot chuan
thui mu thei hek lo le thom dim le phim khur taka kalan ni boka kho ni wal rol te chuan du thala in kap thlu top thei reng an ni ti hrelovin an in pan nai tul mai le ngala wa hai wal rol te pon an tran mun man thiam le an no him fo to na kong zim lai chu an pel don ta zan lai ar khuan pel hreta van thlar eng ringa mel ma te lam pan an ni veinen chhum alo jing le ta chu suk mai le tuna chuan an ban phak an mu phangor ngor ani tabera pasal tha thluak fim zet zal rang chuan thom a hreta tlat mai le a han ngai thlak chian deuh chuan kepen ri ani ti po a hre thei ngal boka chuta zet chuan mel ma te pon an ron ve phei ve ani ti hre thiam ngalin ading deta kong chen vela kun niamin rul mun valte chu a ve phei le ta rul mun valte pon vahai kho ho in rin lo laya lu chhuat tumin an ron ve phei thema mel ma te hriat lo lai le an in rin lo laya meitum an ni vainen an ma ni zok chu an thal ta pheu mai le maro chu an thian te an tlu ti hrelovin malam an pan ve zel thowa mi som suang an tluk nu chuan rul mun pasal tha bolu ka kal lai chu a tlule ta khut maya a in beng kang thuaya a in sui tluk na chu thing emo lung emo ani lo ti hria in a han dam ngal noka chuta le mi hring ruang a dap fu ta tlat mai chuta zet chuan an ma ni ang thoin vahai wal rualte an ron suak ve ti hria in a hmalama chuan silai aka pu ngal thora patling na tur teri in azui ngal mai renga chuta le vahai wal rualte chuan silai puak eng zuai lama chuan ngen mu an han sur tir ve ngal sunga mi engemaw zat na tur teri lo chuak ngalin silai a puak rita du ngal dura vahai lampo an thal vele ngal phung thomai zan thim cha lutuk noya chhum jing kara chuan khoni wal rol te chu anin rin ka ta dura atam zok rul mun wal rol te chuan chutianga in rin ka ngot ai chuan an ron bo ta huka vahai wal rol dinglam le veilama tran mun rem te chuan van thlar eng ringa melma te ka thlu an tum vainen an omna chhum jing ve lo ma se an thian te le melma ho in beina chuan chhuma zin cha chu ka wangin ka tur ber hrelovin an en topa tin rul mun wal rol te po a hnung lama om te chuan chhum jing awang chuan a hmalama mi te chu an mu thei bik lo ane chu tianga matong ve anin bei rik luai lai chuan chhum jing cha takina a khu ve lo rul mun wal rol a hnung lama mi te chu thal fangin aron chhun thluta phok mai le rul mun ho chuan chutianga thal fang ron sur tamai chu angai na hrelo zetin an hoi hai na samaya chuti lai chuan thal fang bok aron sur le ta sunga avoi ni na ani ta boka rul mun ho pon thal fang ron kalna lam chu an hre thei ta ma se khoi laia tak nge anom hrelovin an lading ka hawa avoi thum nan thal fang som ni rual aron sur le ta sunga tlangwal som nga lai an tlo to le nga la chuta zet chuan rul mun wal rual a hnung lama mi te chuan thal fang ron thlo chuan lam chu panin an ron tlan ta huk maya riang tlang wal rual te pon an thai angarangin an thal ngul kuain thal fang an kap chu ngal zoka mautluk li ve leka hla ni ma se rul mun wal ron tlan te chu mi som thum vel zet an tlule man tatlat mai hlam ni vel leka nai an ron thlen chuan riang tlang walte pon van thlar enga rul mun walte an mu chuan thalman rengnami ani to lo ti hria in thalngul an the thla an bula silai an tun thap chuin an han ka puak le ngal dura silai an ka pu zo ve le the thlale in an bula thinga cheman sa chu phoi le ngal zokin rul mun wal ron thleng chia tenen chuan anin sam ta buai mai le pasal tha ai bokan tu thala a rual fi riang tlang wal rual te chu tlem hle ma se
an duai lo kher maya vahai khowal rual ten mi za chuang an ka thluk to baka chhum zing kara mi som nga chuang an thal le boka riang tlang wal rual ten mi za chuang lai an ti hlum ve to boka wangin rul mun wal rual mi zanga ron thok suak te zinga tangin mi za ni chuang or chau an dam to a vahai khowal rual te po an in bei tho khatna khan mi som nga vel tluin a tho ni na a po mi som nga vel tho an tlu le meka mi za ni emolek an dam ve to thawani ma se rul mun ho nung lama tangin riang tlang wal rual ten an ron bei ve ta ka wang suan rul mun wal rual te chu an che buai zoka an tang lo thei talawane rul mun ho malam vahai wal te ne na in bei te chuan atam zok an ni mangtang kai thei turin vahai wal ten kong zau lai an ron thlenin tlema an che that deuh nu chuan vahai wal rual te chu an tol tan tamaya chhum saina a bo ve lo na mun an ron tol thlen meu chuan vahai wal te chu an tu hnem to khera mai an pasal tha zal ranga rem ruan na anga alai luma mi za le somnga ral bei tu te chu mi som sari vel chau an bang to ne tikhan rangklinga then som pariat na kan lo chiar zo vele ta